Ole kan chanela hian chakle thlang chimle mar Burma, Assam, Tripura, Bangladesh, Manipur le khovel hun sang sanga zo na thak te chanchin le an thil tonte an hnim hnai an vela namdang te thil tonte po aleng vek ani chutiang chanchin ni hriat te nangma tonte kain tla hrung hau lovin he chanela chuatur hian ron thon ve thinang che Zoram lama Zofate ton kan soi tamal mala tun tuma chuan Burma rama Zofate thula kan ngai thave thung don ani Burma rama an soi ve ram khoi da thomak ve tak mai chu lubung thlok chung chang hian itlat maya luring thlok in mi thil te aru thina mi chome te ai thin an ti te tlat mai hei hi athen ve ngai lo na Zoram chek de tan chuan oi po a har ema thil di thei omang poina ngai thei lo hil zo kani Mahse atak tak ani tlat boxi ani hetiang hi Burma rama chuan khoshing anti ve maya kol ho point soidan an naya mizo tonga le chuan ek ei khoshing tina tlukte pon yange mizo in khoshing kan hriat danen chuan ai nang ta hau lo maya engponi se ram khoi na tho chu ani ngei mai le Burma rama kan mizo te zinga chuan heti anga lubung anga om khoshing hi vei nei an tam lo viu maya amai ro chu soitur chu anom ve tho mai enge molai khan heti anga lubung thlok thin ang hian kan mizo nu pakhat chu a om ve thin tlat maya zana hian mi bela chu me hi avai ru thina chuti anga mi thil avai ru chu an hmu man sang a om zau zau thina ti chuan rang de win ong emo kongka te mo arem chang lai ong lian lo te a po aput bo zui mai thin an tialom hetianga omte hi andu reng wang chu ani big lo tura ngai la to sum su te zun hin dot kui kan han tiang chi a atir tu oma wanga ti thin an ni ridom hle mai voi khat chu khopa khata chung ko pakhat chunga thil mak te umai thlenga a thlen dan hi hetiang deuh hi ni chung ko pakhatin an naute an fa te sikul kal tifin tur an pai tur chome tur ar tui an nei khol thina chu an vur khol fridge an da thina Mahse chu an ar tui lei khol sa vur khol an da chu abo thina abo thin an ringot lova abo dan hi amak emani ati gaina takpo an shelova a om ziare reng an shelo chuti anga mak tak mai kar khat vel zet abo nu chuan an kom thlanga avai chuan an zumuta ni chu amak em na chu ei then po nin alang chung lova ake po ake chung heglo thatak himdam takin alo inda thlapani chumi nuwa chuan vur khol anda an artui chu abo zui zela aru tu ala tu man chhuwa tumin an han chang ngel thina Mahse an vengun hle point changban vil taka abul set a thut chila vil reng man alo hara an kalson hlek hlan point alo bu man zel mai ni ti chuan khotlang beng alo thlenga khotlang in an buai puya pastor te oem ho te point an duty pui cha po om ta hial mai chu mai pola ni lo ala bo zela chu wang chuan chumi an vur khol chil takalang thei tur chuan CCTV po anina chunan da hilani engmoti zok takin khotlang chu an buaya ati ngi ngani bera ti bera an nei ta ani Mahse abo chun zom zel thawa mandewo kan soito mi te chung changa mi te hi camera pon ala theilo alang theilo kan han tiang deuh khan hebi ru tu po hi CCTV hian amu fu thei reng lo an chauka le an in pui hi a hranin a oma chauka lam hi an vul khol da na ni a chauka lama anom lo uzuk hlan po in an artui chu alo bo le thina ni anu ber hi sumdong thina ni a dor te po an neya anu hi an dor a ngak thina ni tum khat chu oemme pastor le rongbol tu te duty an cholni in ti maila an duty pui lo ni in an pa chuan
voin chu ke ma nge in kan chang teang atia ama chau chuan an chang ta a Mahse abo le tho ama soidan chuan kan veng nu thil zuar pakhat hian minron be buaya kan in biak chung re lo te ya alo bo le dai mai atiani abo dan hi mak takani akara re lo lu tu thin hi amak le zualna ani a CCTV na han mulo te po chu amak le mai ti mai bak chu ma han lak dan po an thetalo chumi nuwa chuan a heti reng reng chu khotlang po kan timang angin kan ti boye mai abo zui zel thu hui chu isoi chuak to lo teng u a za te po za thla ke abo to lo ti mai ang u an ti tari maya ti chuan an chung chuan enga ma angai to lo bo ngai to lo ang mai in an om tak mi maya heti lai hian an kom chak lam an ina tanga in thumin lina vela khodanga tanga zin nu pakhat upato lam hi a oma he khuwa hian azin ve fo wangin artui bo thin te chung kwa hian an hriat zong takani a nima sela hebi tuma azin hi atualim wak lo niange an ma ni artui bo thin te chung phei chuan an khuwa azin ti po an lo hrelawani an kom chak deuh loka thleng ma ni sela nikhat chu an nu artui bo thin te chung ko nu ber dor nga khoin tum nei de uran chungin kongka an hong thuta ina chuan atlan luta thil mak de umai awa muta a an kom chak lama mi khual nu lu ringotin an fridge an vur khola artui alo helai chu a muta mai le chu vele lu po chu rang tak main kongka te ya a thlok chuak zui ve ngala nima sela in nei tu nu chuan a mel engkip mai chu a mu chiang man si ani hemi thu hi an chung kwa ba ka hmun danga an soiri chuang lova Mahse lu thlok ki chuan nuam ati lo niange atu ka an kholama a ho hal nal anti chuta chin chu an artui mak taka bo thin chu are ta maka a bo le ngai to lo a hnuwa an ti ti a po khanu khan kho hringa nei niange an ti dewani awa mutu an nu ber chuan khatia ka han hong chi kha alu ringot mai chu alo oma Mahse kongka te ya a thlok chuak ngal a melero ka mu chiang man khop mai atiani tuna kan soi hi thon thu le dot ani hau lo maya khole mingero thup chi ani a chuti lo zong then khatan alo nuam lo palanga atong tu te tan tak po hian thil nuam ani lem lo ani he thil hi hetiang lubung an tiang chi thil ruwa thil ai thin chi a chuan amak pol tak ni in ka hria a hria in ti te soidan chuan hetiang lu thlok chi ko hring hi an vir ema wangin mi thil ai ruk an chin khop maya mi chauka te hian an lu ruwa an chom me ilo an ei ru thina tin mi dora te lutin an thil te ruin an ei thin an ti bok Mahse he nu hi chuan aru chuak ani ringota a ei chuang der silo artui nei tu te kom thlanga angai ngain ada ringota atike po di chuang lo himdam pialin aloda ani kan ti kha a ho hona hon turin ati yang nge enge ruk chan ti hi voin thleng hian hriat thiam har hle ani a khomi te poin angaina an shelo hetiang lam lo hrethin to te poin a chet dan himak an ti hle ani he chanela kan ti chhuah to din dinezia anu te khwa thil thleng anu soi a hriat ngei te poka kan thupui nen hina in mil chho viau maya ka han shu de thuak don te ang a thena khuai ro chu a soi lem lova barbaram kho pakhat thil thleng thawani he khuwa hian nu patuak thar an oma an pa ming chu patluanga ani a atlang walai poa pa ni na title nei chi patluanga tia hretu zong ina an ko ani a ai upa te point patluang anti vek mai ni an ko sakpo a har salo om thei ve pa ngai takan ni an khomi te chuan zanlaya patluang nu pui nei thar lu ni ngai an hriat lu ringot thlok an muzak zauh maya patluang thenom te chuan patluang nena chuan hre tak chungin an hril ta a ngoi te patluang zanlaya in nu ang te umai hi alu che thlok kan muzek uzewania an ti a chutiang chuan
a hnu zela po mi hrang in an hril ta zau zawa Mahse chuti anga nupui te an omanga mi soi chu rina har du viau ni ang thu tak hlataka alo ngai sak du vak lova an nu bula po a soi du chuang lo soya hnekin an nu pa in kar ti chiat tum nia an ngai zok ani a chan po patluanga hi atlang walaya to ve tak tunai tong takin lak tak nulate staron ve khopa mel tha le pian thiam mi om thei chung an ni a erpo an lo erve to thin ani ome zan khat chu patluanga te nu pa mu chu zan laya patluanga har chuan an nu chu avaku adona ni Mahse la an nu lu a mu ta hau lo mai makati e maya angai na hrelo mi nan lo soi thin hi lo dik nge muni don le ti in an thenom te tu soi de chu angai tu azui vonga tin an thenom te chang lo mi hrang a mer hriat le a thian ten an han soi te po chu angai tu chun zom zela ti chuan riluna de chungin anu taksa chu a han koile ta a bo khup zong ten han da ta a ti chuan an hoison kare lo te a an nu lu chu alo om le a maktak main atu zinga an nu chu a thi taringot mai ni a hriatin an soidan chuan anu pui thi chan hi patluangan abo khup zonga alo da wang ni e an ti a lu thlo ang chi ho hi heti anga anom laya lo ti dang lam hian an thi thin in an soya chutiang pokin an thla chuak thin te hi an thla chhuah laya anom dan lo khoi che dang lam te lo ti son te chutiang chi lo ti chuan an thi theini in an soi bok chutiang chuan patluanga chuan an nu om dan chu alo ti sona wangin an nu chu hi ni an ngai ani chu khaile khotlang pasal tha puthiangan a thian pa pasal tha tak mai ton min hril kha lupung ave thoni a mai ro chu a tak salam chu om ve thungani khabe chung chang kha kan chane la hen kan soi toim o engpo ni sila ka han soi le reng te ang a thian pa te chu khotlang Zoram le ka charin rina lama om an nia wangin ka charam ril ngopui kararam wa ka chetlat na sa an ni a khulam ka charam pasal tha te nen po anin review ni om takani voi khat chu mizo pasal tha le khulam pasal tha mikir pasal tha anin kopa si an chang dona anom na tur anin khana hmun an thlen chuan atlai deuh to si a mikir pasal tha chuan bukalo ngaka rongalo bola ani mizo pasal tha chuan a chana tur thang te lam apan ta a thutaran mai khwalo thim tran ta tia chuan sathom chu aron om ta khupa Mahse karemin anom lo nakina chuan a thian pa khan aron lamani ang aron kuka ani mizo pasal tha po chu alo kuk ve alo chhona Mahse a hran hrana chu kukri chu aom tamaya chu ta zet chuan a ka thian pa ni lo top mai atita a chuka buklama a hota ni chumi tum chuan lo chama ti chuan hon sain rel ta an holama chuan side tluang an zo chutia side tluang an kalai chuan an kala tur lam an mabak chak lam side tluang ron zo in mi hringang si lubung lu nei lo hi an ma ni tok zongin aron kal thatame mep maya alu chu abul muk mai ani ome chuti chung chuan aron vir thazuk kuzuk mai ni om takani mikir pasal tha chu ama sakal dia mizo pasal tha chuan ka han tuma mikir pasal tha chuan kap love ti in a khap ta alo hre thangin alo hu thang to di che kang chu a lau ve lovani anin nei to si chu mizo pasal tha chuan ka mai don atile mikir pasal tha chuan a phal le lo lubung chuan an bularon thleng tret dia kong thang lam ko monglian tak omna bulama aliam thata zuka a pen thlang an thlen chuan mizo pasal tha chuan cholubung tri bayon tak pen na chu an bi zuya anomna tanga halo te kham ko mong buk tak noya chuan an mi hmu ni om tak kha an zu mu le
lu alo nei to chu ni in a sam sei tak mai chu alo khui diai de mai ani ti chuan thian pa khulai mong we khu alu khui diai mai atia a thian mi kir pasal tha hi a pasal tha le ani ang a hlau lo khop maya ngoi te enga tinge moni le ka zuk manange sa huanai dang ati tamaya chumi lampan chuan a chuk thlata a ani mizo pasal tha chuan alo thli renga an mi hmom na chu pan arem vak lo wangin mikil pasal tha chuan rem lovin thing toy lo von chungin azuban vaka azuban phatre tia chuan chumi mak tak mai chu a on roya khampanga chuan khama chuan alim thlata a chu vele a thutna bul hmong zar chu name novin a cheta lui maya azar te chu aron buthiam suawa lei chu aron vuthei hial ni ome chu lubung ve tho abun dan chi dang ani a kan han soi peng lok ani min lo thiamula Burma hanom shrep to pai min hrile pakhat chu amak viau bok an thenom pa nau kha tuya atla luma atlak hlumna chu lui lilian thuk tak mai ni a atlak chan chu ain hlona pa thil kha chulai liya chuan atlatlat maya tuelo thiam ve deuh rawa wangin ain hlona pa chuan zu chhar tur ti a engmo thuta thlen po apo chhuah mai thei turin a ke a hruin an hlinga an hlin na hi phel mai thein an hling lo ani phel mai thei lovin an hling ani te poi tiang apo nom nan hrui chu an bok thlia chutia anin pe tak nu chuan apu thil li thuk lai tla chhar tur chuan aluta a Mahse vandoi thak tak mai in khami atla na lai tak athuk lai a khan thingzung hreu alom chuni in chuta chuan ama an hlin na hrui kha ain bat nok tang ta a hrui kha an bok khia kherbok sia wangin ain bat tang het hle ani a ke an hlin na zo khaphel a harem wangin a phel thei bok si lo ti chuan atal buai zui ta a likama lo ama chhor tu le lo fadang te chuan an lo ngai changa a zom rei tal tuk si chu an han pot ta a po chhuah po a har hle Mahse an han bei fet nuwa an han pot chuak ta a li chunga lut pa chu tho chamin alo thi man to ni ti chuan akam luikam zau de umai triau pho awma abuloka khuwa awmboka ruang chu luikam triau pho a chuan an zar ta a ati tu pa te khan police an ko wata a case kha ti top tir turin poisa noi eng mo zat an pe ani a min ti top sak mai te khai ani hi heli a hina tlahlumani atla thi ani an ti a khobul mai ani wangin mi pui po an tlan thleng nuala ruang chu amuzar maya an en lai laya heng mi pui kal khom zinga tlan khom zinga hian rai pur pakhat atel ve a ani hi lui hnai vai deuh hleka an ni nge yang ti chuan thil mak tak thu dik hriat tura pathian ruat nge setana na tho zok ni don ni chumi thi tharau chu aron chuak yan ti maya Mahse a chuak lai chu tu man an chuang lo chu kol rai puar ko chunga chuan alut ta a amit te chu alo sentrem rumaya nakina chuan khata lumpa owang chia mai khan aron tong ta zu maya heti lai hian kan soyang khan mi an tam to a anom tuaya khesron chingfel tu tur run en fia tu tur police te po anom to ani chutia ron tong chua chuan atlak dan zong aron soi ta vek maya ka ke amin hlinga kangam lo deuh chung khamin tir lui ta si a ka han lut chu a chunga thing hrewa lo oma chuta chuan ka tang ta ni ti vel angam manglo chung lo fa ni na a tir tuin a tir lui wanga zukti ani thu te an soi ta vek mai chu chulai mi puite chuan makti nan thlir thup mai ani a soi zo nu chuan chu rai puar kol nu ko chunga tang chuan chu a soi tir tu tharau chu a chuak le ta a rai pori po aum dan pa nga in mitmeng sen lo le ama opa nga yangin alom le ta ani chu ta zet chuan police pa a case chingfel tu tur
puisa engmaw zat peka tih feltir an tum mek chu a tih hlei thei talawa police pa pawh khan engkima hmuin a hreta vek si a chu midang poin an hriat puya an thlip thup kha ni a ruang chu dam doina an hruaya an postmortem a an thu kha a hme mi hlei thei talawa ni tam tak an choi ba ka a buai tak hrep pha ani hengte hi hmu velo chuan oi om lo lutuk ani a rin po har khop mai Zoram cheng Zofate tan phei chuan oi har viawang le Mahse a hmutu po tam takan ni a tak ngai ani si mak takani ole tuntuma tan chuan kan lo du to le ri photanga thungai nom tak tak mengwar thak tak tak ron tihchhuah zelan dona ilo ngai chang don nia tin I thil ton ngai nom tak tak te le inu le pa ipi le pu te le I thian te thil ton ngai nom tak tak thamral ta na uyom tak si hriat te kha he number kan talana hian ron thon ve ro le